tuna chuan kan sei tur ber chu ras games hi ni dawn ni dang chu na kina kan la sei zelang lo open anga games hi chi hrang hrang a awm a lido play a awm a speed ludo a awm a call breaker a awm a carom board thiam tan chuan chance a tha em bawk ani chuan hei brick rem ang chi a phei khan chuanin thiam lo ve ang reng hlawm a thiam tan khan chuan hei tha thiam tan chuan tha hi tam ni heng ho zawng hi a awm a khat thum linga ruksarih ret kua sawm pakhat a awm a games hi sawm pakhat a awm a amah hi smart em ani nitin hian daily spin hi a awm a chuta tang chuan cheng khat atanga cheng zai inkar kan spin chhuak thei ni chu chuan a khel ngal char thei bawk recharge a awla chuan withdraw a awm bawk a withdraw hi UPI withdraw ania chuan transaction ah hian kan en chin anga wallet lamah kan en anga withdraw hi kan en chin ang withdraw hi chuan hriat tur chu minimum withdraw hi angor kan transaction zawk le minimum withdraw hi somhnih panga ania chuan minimum recharge kha chenga nin ka hria amah hi games a tam lo na in smart tawk em ani sum tam tak khel ngam lo tan pawh sum tam tak a khel ngam tan pawh a tha em ani chuan hriat leh tur chu reverse ah hian mi pakhatah cheng sawm zel kan hlo a WhatsApp ah te hei share theihna hrang hrang a awm ta ni chuan adcast ah hian kan en anga sawm nga hniam ber ani mahse a hniam thei ang ber kha sawm cheng nga khanin ka hria kan en chin aw minimum hi sawm panga zawk ani hi sawm panga a hnuai a khi senin a inziak hi a lo pung ve taw ani hi chu pawh ni se na lo em ani games tha ania ka khelhna rei taw kai phei chuan khang zawng kha ani deuh mai e chuan a top lamah hianin ka khelhna video te ka dah mahse video ka siam duh awangin ka khel lai te pawh ka chhuak le chu tiang vel chu ania in lo ti ve theuh dawn nia a fair play ania a thatna em ani hei hi bawk a maw thì hắn lâu em chặt số rồi game chỉ sang sang ổn mà cái tiền lạc loa đây các khel rồi họ đăng cho cái tiền lòng men cái tiền lạc loa thật này
hello en về chặt chặt mày rũa đứa anh cá lắc lâu chân mày âu có chân hiện trong cá lắc lâu riêu hiện cái sự gì nè à sen chữ à lắc chân thì hiện lút lắc chết lắm này trên khel giống đâu cái chuột săn lẻ ngal mấy ngá leaf mà trái hiện chuột săn thấy ta này leaf